Thil makle hlauhawm episode 45 Lawrkhawm he channel hi ila subscribe lawani chuan khongai takin min lo subscribe sakla ka video tharapiang te ilo hriat theinan notification bell kha ilo on do nania tun nai chawa TikTok video in khovel alua ne hle maya mizo te zinga ngei po TikTok video siam kan tam hle ome TikTok app sa hian reality ripple effects RRE anti mai hi omin he reality ripple effects anti mai hian mi hring mai ni lovin tha a detect thei ni in an soitlat mai ani he RRE hian nunna nei bak a detect thei lo ni in an soibok ani TikTok app si ilo hmang thina ni chuan in chung vela khan real en tu te chuan chair hoizong chu handa son te ti chuan an han rona ti chuan chair chu a hoizong chu an ti dang lam ta ani minute som nu om vela chuan thla chu an la le a maktak main RRE chuan chera thil om anga a detect kha a mu thei ta hau lo ni enga moza nuwa chuan reality ripple effect RRE mang chuan api in an in chu ala chen chil lo chu an en le china thil chu a bei sei ang ani hau lo mai mun ni vel lai maya chuan mi hring ni om tak chu detect le in a camera chu aron boi le tak reng lo ani he RRE manga athil lak fu hi api thla tak ani thayangem nge thla ram huai kan ti lo cheng ve jok niang le YouTuber Li chuan a channel reality haunted lama he video hi aposa Li chuan a chen na apartment chu thil mu thei si lo enge ti hria thar tak hian a chen chil nia hria in zan khat chu a camera kam chuan he thil thleng dang lam tak hi alo record fu ta ani room chunga parda zar chu thli tho engma om chuang mi si lo kha khoi che tu om ti hriat tak chuan aron che ta suau maya chuta parda mai ni lovin room kong khar chu soi tu om ti hriat takin aron che le tamaya room kong khar chu ron in hongin room chunga chuan thil tir thom le thil tla thom ni om tak hi aron om le tamaya hemi atanga hun reipo aliam ma chuan thil phe tak le var tak mai kal phezok lai hi a camera kam chuan alo la fu le bok ani he in lua tu li an a chen na ina thil om ve nia asoi mu thei si lo ati kha ani arin om hle maya he apartment a hian li a chia hi cheng lovin thla po an cheng ve nge ani ti a chiang viau ome Urban Explorer thian dun hian school hrang tia an soi hi an tloa classroom chung te chu thla an la kuala dijo que todos nos los iba a dejar classroom a an lu le ma school hallway a an kal lai tak chuan school court iat azuk la chu thla ni om tak korfual var ha hi azuk la fuwa ma se a camera an herlet le chia chu alo bo le man to ani hetiang angar rang hi chuan mi hring tan kalbo man ngai na a om lo ani chuta classroom pakhat an han lut le chu no pang out thom ni om tak hi an hrele tamaya ¿Qué mierda fue eso?
ô lo chua na nia an hriat lam te chu an han en thli thlaya ma se thom chua thei thil engma an hmulo ani hetia hun engamo chen an om hnu hian school chua san tuma angkal lai chuan toilet block pakhata keron lang hi kan hmu thei ome tu ke chunge ni ta angle he hmuna hian midang kalve an lo om jok nge ni angle lo om po chu ni se tinge phekhok engma bun lawa a om ti hi zo na chu ani he thil hi mi hring ni lovin thla ani mai lawang mo YouTuber Jason Crumbie chuan mi in no pang thla Memorial Hospital restaurant a an hmu thin thu le fia tuma akal thu te asuya ti chuan Memorial Hospital restaurant chung chu thla ala kuala hetia thla alak lai tak mai hian an lo soi thla ni ngei tura ngai thei chu camera ma tak maya chuan aron tlan thut maya. Let's go to the little girl. Oh my god, there she was. He no pang hi he dam doi ina hian dam lo na awanga boralin atha chu he hospital a hian acham bang ta ni in an soi ani he thala tu reaction atang hian alim ni lovin atak nge ni in alang ani. Let's go to the little girl. Oh my god, there she was. Ghost Hunter Chris Halton Haunted Art TV le athian then khat te chuan airfield bunker hrang na satak tia an lo soi thin chu an tlowa heti hangar chung thla an lak kul lai hian hangar top bangkil chaklama thil dum tak ding hi an lo la fu reng hi alo nia he investigation an kalpui lai hian he thil hi mulo ma sela thil dang lam tak le mu thei lo thil a om ngei ti Chris Halton hian a hre thei tlat mai ani. Okay. This is probably our most active spot now, although the bunker was very active, but for one spiritual presence. I feel as if there's someone in here. It's changing. It's definitely. I feel as if there's someone in here. It's changing. It's He until valak fu hi chiang tak le fia taka lak fu ani lo awangin eng thil nge ani ti hriat thiam a har le maya Grim Reaper te po a ang hle ani nang enge nia I hriat vele YouTuber Dima Maslenikov hi ghost video entry te chuan hrelowa barpo kan om love he Russian ghost hunter hian bunker hlui to tak hi afang kuala hetia tunnel rang ala kual hian bang phen atanga mai ni om takin alo bi lai hi a camera chuan alo la fu reng hi alo nia ti chuan he thil bang phen atanga ron bi tu hian camera in alo la fu ani ti hrea ni om tak chuan man mo tak chuan bang phena chuan apil bole ta ani he athil valak fu hi uluk taka en lo phei chuan hriat thiam a har hle maya hetiang hmuna hetiang ang thil lo om ta chu thla ani lo vek chuan ram samak le danglam tak ani nge arin om ani Future Iro in ti chuan misual laka an lo him jok nan home security camera thar lein an ina chuan afita hun reipo aliam ma chuan zan khat chu an home security ring camera hian zandar som le minisom ni chhovel hian an in kot motor da na a engthil nge ti hriat har sa tak mai phe roi mai hi
ding lam chakil atang chuan ron kal chuakin ti chuan ron kal zelin in pia veilama chuan akal liam le ta ani alan dan atang hi chuan thil nung dam lai ni in alang theilo ani thla kan ti hi a ang hle meya ani ngei po arin hle ani